ram huai wanga thina puramate nu pa chu tu le fa te hial nei do ma se tar chian la ni hap lova risen la thatak nei na po na thok thei hle ani ni tin fe turin anen zui chuak ve reng thina kan soi ma sak du chu hemi kuma alo nei na hi khuwa tang hian a hnai lem lo khop maya mun rem la ya thlam chete oma hen bu mun pia mual dung ran deuh sia hian thlai mun han nei tel boka hemi mual pia le ta zok hi chu wa po wa lo ni in ram ruak satli ave mai ania ti chuan he thil thlen nia a thil mole riat te a thi ma deuh luka pizaina soi hi karon ta lang do na tu dangang bokin kan pa nen ve turin kan in zui chuak le a kan lo kan zuk thlen chuan a tu lang ang ti in kan buai dun mol mol mai cho kan phak nu cho nu her deuh to a chuan kan thlai hmuna chuan lo te thlowin kan buai hle a kan pai ro thlam ko ta chuan hlang hlai ve mek boka kaumna tang po chon chiang takin ka hmu ani lo ka thlo chu ka kong kham lu tuk le ka thlan sa ti re nan dik chuakin thok te kan la deuh wang wang thina kan paum na lam hoi chuan ka ding nge nge ni ti chuan engma po ngai to lem lo chuan kan vau pia lam chu ka ba hoi phei satli amaya chuta chi chuan ani manglam po kala hmu ngai lo karab lu tuk thil ka ba hmu tak ni kan thlai mun pi aram wa lo thingkung a hna te po tlakol deuh to azar pang peng pakhata chuan kan pa ni ngei tur chu alo in khai zur maya thlina chem zonga in then vir ngol ngol mai chu ka ba hmu ta te renga ni chu makkati lutuk le angai na ka hrelo chu reilo deuh chu ka thlir top ringot maya in ngai tu har thutin kan pa hnang hlaina lam chu ka han en wata maktak men kan pa chu alo la thureng mai sia ka ba hoi le chuan alo la in khai the nul nul mai box sia chuta chia chuan soi pia hlei thelo khopa hlo na chuan ron man ta nga la thlam lam pan chuan khol hlok hlok chungin ka tlan ta nga la kan pa bol ka thlen chuan ama po mel thangam lovin ho nga lang ka ti thei tro ka ni miron zui lo po ka hre chang to lova atlanin karon tlan ho nga ni makti mel dewa eng thil nge ni ta tia ka hnung lama miron ko ri chu ka hre thei ruai chawani tin pizai chu ra soya inan thlen nu ni khata liam tia biak lei thei lo le thingam khopin pizai hi anata nga la an pa jok la chu thilom zia an han zong yel poin in lama mi te tluk za chuna bang bo ve tho sia pizai ber la chu cholkar khatun lai biak thei mi lovin ana chhun zom ta boka amak ta ber jok chu purama hi anuran har chu ma he thila thlena tanga ni thumna chi natlok na po om hau lovin athita thut maya anuran har chuak le po chu amu ve man talowa athil mu le reta soite phei hi chu a hre ve ta reng lowani ara pom le zol na chu annu jok po hi aron har chu anu an pa thia tanga nil nu leka natna em nei lovin athi ve le ngal ta maya ram hoi thil ti nge ni chu tu po chuan an ring ta viau mai ne ton hriat lor khom collected by RC apa padang lam pasal tha khiang ko nga chanchin pasal tha khiang ko nga hi zopui kho hluna niya api le pu chena anlo kho sak to na niya zopui khuwa po hi chanin a thei to pahum hi tum ve thina pahuai sen le thluak thatak mai niya ama hi mi pali hen anlo ti ve hial thina niya aming hi apu phua sakania an nam ming join a phua sakani atlang wal ve tak tak china phei chuan sa hi kap thei boka mi then khatin khiang kunga chuan du hun huna sa kap thei lasia zola niang te anno ti thina ama hi zopa chuan palian tok takania aban hi zong ba nang devin asei zat maya akal nuang zel maya ma se atruan hi arang em mai thung ram sa tron rang em mai sake na anzuan point kut hi alo thlak man zia thina silai ka hi athiam viau mai boka amu han thlak vel po arang thin viau maya sa kap thei mai cha po ni lowa sa le sawa chi sang po aman ringut pon aman tam hle ni nan soi thina sawa thok niam lai te hi thu thina aman mai thina ni chutiang khopa tron rang le in zawania achanchin hian soyhlo thinin misang na an soida nero in kalhi om ve zau thin bok
pamak le dang dai nga ngania a hrisel viau mai boka adam lo ngai mi lova kum khata voi ni ba kain bual ngai lova ma se a balu tu bik lo anti ve tlat thina ni kain bual chuan ka khuwa sik thin ati tlat maya fe hote sapel hote henga po hian in bual lovina mu mai thina magdeu mai chu pasal tha khiang ku nga hian chila chak ngai lo anti tlat maya a hre phak te point a chil chak lai an hmu soi turan hre lova sa hi kap tam viu maya a ka za chi soi thei ani lova kan rama so ma hian ngal phusen le sa thar ti lo chu a kap kim vekin an soi thina ram huai hi kan pi le pu te huna le kan rama chanchin tha aron thlen ti lai te khan kan rama an la tam viu mai thina a changin an in lara a changin an tong chuaka a chang chu mak tak takin an thom hria tur om bok thina padang lam khiang ku nga thil ton dang lam tak tak te han soi chowila voi khat chu ano pan line an khuwa chuan sakei suara lu thina ani no pang ti taka achung ta hria do lai chuan alo leng rupeka pusang lina te lei ka puisang tak hnoya chuan lu soi deu pondum sin lo ding chu hmuwa azuk nai chu chu thil chuan lo mana tum tamai a hlau lu tuk chu tlu top maya arak ta chiam chiam mai anuron tlan chuaka a hruai lu hnuwa chuan puan hnuaya a in thola a khur tamai ni anu dewa chuan an kom thlang nu pilal zoli chu mei cher chhin ran chho vea ma se engma aron mu ve lem lo thung heti lai hian lal zoli pa hi anaviang maya lal zoli pa thla mu ani ange anti hialani voi khat chu munena koi thuang tlan thang thlenga kama a hanen chuan a saba o lubung chu alo tladar ni maya chuta a thangkam na bul bel phuar kung lian tak bula a thut lai chuan chu thingkung atanga thil ri chor ri ron chuak chu a hreta ngun taka ri ron chuana a bi point engma hmu thei lova a thom na dan chu kelin si thomang mai hian ania rei tak nuwa chuan a pialama chu thil ri chu en son tai na hria chu thil ri in son alaya chuan a kan leya chu tia kalve leya chuan chu thil ri po chu en son ve zel mai boka angai chu a tha thei ngak lova a thang zong zong chu su ta a ho ta ni lo thlo lai ania zan khat chu a main ramaria ka awi pa chu aria pui ve bok zana chu thlam chu chevek tur le thlok turang mai hian hing ta luai maya a kom char lama thoma uma a kot lama thom dang aronom leya atlan chuaka aw vak maya voi le khata awi pa chu arak thot maya an lo lama chuan enginemo apot chho ta dai mai le awi chu abau chho tur maya a thei to ka chak chuna uma an lo china pel ma chuan anui nuk tu po chuan awi pa chu aron chhuwa ve le ta ni atu ka chuan an ho pha taringut mai ni ome an khuwa chuan bung kung hi ading lu maya tu khat chu abul zola chuan a thuwa chutia thut lai chuan bung kung chunga tang chuan thum deuh mai hian aron nguk hrui maya ama chau lo po hrianong ve bok a hre phak ho an kal khoma an hual ta ni anguk na lai chu an hual hne viawin an hria ma se an hual pon lama chuan thum deuh chuan aron nguk le du thina voi tam fe an hual poin an hual hu thei mi lova ram huai thil tia chuan an pu ta top mai ni zan kha chu an thlaman ria khoma an mudona chuan mei an tirema nam thlak te po chu an khar thaveka voi le khata an thlam chunga chuan ruwa chu aron sur ta tlat mai le apa chuan thlam chunga chuan ruwa sur thu om lo ve hatia athowa mei chu a han nuna an thlap chua zong chu thil tui nang eng hian lo khat nuai maya an puan thua chunga te chuan a khar ke zung pui tiat chu alo kai le luai mai bok ram huai tui the an ti hin an ring ta berani chumi zan bak chu ti buai tuan nei chun zom to lem lova an thenom pa enga chu a thi trek maya afa te chu an mengremin an chaw to bok nen an mu hil vek maya pasal tha khiang kunga chawina men pui to ni anu ka cha don tre pa chona eng pup maya a thlok eng nul mai an thenom pa dam lo choifa a thlok chuak ta nga in enganu pui fanau te chu a kai thowa a kai tho tang re lo te a dam lo chu a nuk chu chat ta nga lani he choifa hi ani lo pom mu tu hi an lo om nual bok
zan khat chu lowa an riak dona khoin lai chuan vawa chuan vok nguk kan hria khua chu alo thim chuan thlam hnuaia an ron luta an muk ta tluar mai chhuat zona te hian an hmui chuan ron rola an tho suk maya ma se reilo chung vok ang maya ron nguk ho chu an kalbo le ta ni anaw chu na hlau hiu maya an ri te thlama azana zan chuan anin son pha ta hi alani zan thum lai chu vok nguk hian hria ma se an fia point engma hmuan nei ngai lowa chu tiang ani wang chuan ram huai nge ani ringin an riak du ta lowani chung khat chu khiang kunga te in bul mai mi putar pakhat zap lian chu dam lowa anaviau mai khiang kunga po puzap lian te na chuan a chuang kai jing viau maya puzap lian po chu azwal zel mai anuka tha hun chu an nga kan to ber maya zana chuan a chung te chuan an kil lai maya chu tianga an kil lai chuan zap lian chu hoi le khata aron tho ta thut maya afa te ambula lo thu te chuan kapa tin mutir an hantum thina an mutir theita der lo mai dam lo thi trep to si chu a hoi maya alon lu yang suk mai le ngal naktu wa triana kan kalang aron ti chuaka anui sung reng mai bo amudu to haulo le ngala ma se maktak main khiang kungan inaron lu chuan thadeu mai chuna mutira puja pa po chu tangmi alo chuan amu ve mai bokani atu wa triana chuan puja pa chu athita athi hun tura soilok chu makpo antitlang viawani ome ram huaina thoni ngei po in an hria pamak danglam ti taka thilmak deuh hi tong thei viau maya tum khat chu lawa hiana fea alak lo deuh hleka wang chuan nidang ai thlaya chuna honga a ho hian ni po atla toni chu tianga man mo taka akal sok lai chuan an lo lam chu an hoile ta an riami pizo veli thlai hmuna chuan nula le tlangwal an lo in sual hi zuk muwa en chian chuan nula le tlangwal nge an ni sia nula chan tur chuan atlan le thale tawang mai chulai zuk thlen ma dewa po chuan chumi te chu ala murenga an lain buana savio mai ma se amuna thlen chuan tuma amule silowa makti tak chung chuna le tangut mai maktak mai ne thlen rol vela chuan arinu pizawi chu alo thichi maya pizawi thlai hmuna mu kha pizawi thale ram huain be ni nge ringa an soi po chu midang po chuan angai dan chu an lo trom pui viau maya voi khat chu a thian pa te nan riaka a thian pa u papa lai pa ta no pang bak thei tir chau chu dam lowa chu hrelovin jana chuna mu ni a han mu fel chau chu no te chu chuata chuan a sot ta au mai khiang kunga oma tak chuna sot kai ta chat maya khiang kunga chuan ka wa han hlau om hlelo tak che no pang mai le ngal a tiril ruwa lo manin abeng pahnia chuna han pota no te chuan a ham ta chiam mai ka wa han hlau chuang om hlelo em hatia an thom chu midang chuan an hreve lem lawani nge yang ron tho chuak po chu anom lowa no te chuna bianga tak chuna se sakta a han thing waka ana tilutuk chu arakna satamaya no ber chuan enge ni aron ti chula ma se khiang kunga chuan engmani love kamu suara lo mole alo ti maya a mu thir tang chuan aram huai ni ti kha alo hredai to lo ni ma se azan le tang chuan churam huai no te angaroin lan chu aronin lan ngam to lo wani zan kha chu leng chuak veya a ho tlai dewa inaba thlen chuan an khotlangwal ve tho ro thuma chu kongsira hian alo thungoi reng maya ro thuma chuan alo nui char mai enge ni a han ti chon ro thuma chuan hankal phe ve ma te amak lutuk alo ti maya khiang kung hankal chu thui bo kal man lawa enge moni hian aron bo ta chuk mai le chu vele khiang kung chu arum chuaka ro thuma chuan ron kai thobin amak lutuk ati tu mu thailo aron tingal mol maya khiang kung chuan a thadon lo tok mai ti inin lam chu apan ta ngala ina thlen chona mu ngal maya amu hil zui ngal mai bok enginemo ake a chuan aron potle shok thina khumatang chuan ni po chu atla top thei hialani ma se ati tuero amu man lowa ram huai hian an chen chil nge an hojok ti chu mi zo na hanitani khomora hian roliana te hanoma
an kom char mai a chuan tui khur a awm a zan khat chu tui khur kama bung zara chuan a ro lian anu chuan ram huai a hmu a hlo em awangin riapui angai ta hiala thlahni chung chu khua thim to hi chuan pawna reng an chuak ngam lowa zunzung dawn se thingla dawn se hruai zi an ngaia ma se khiangkungan a riapui ve zan atang chuan a hlona zong chu a bowa ama po chuan amungam ve le ta ni khiangkung ate kom thlanga hian ram huai zol ni an soi chuan sang ate in a awma zana hian an ar hi anai chiam thina au hian chuana thota che hati thina chuana chuan keima kani kha hati mai thina makan ti viau thina ni ome adam lai thla nge nianga azol ram huai thil ti aniang te ro rin thu mai ani thunga maktak mai hian khiangkung a po chuan damlai thla chu nei ve tatlat maya zan khat chu anmure thiap to khum noi tangin khiangkung a thla chu ron kala puzui liangte ar chu a khoi chiam maya ar chu anai chu a chu mai puzui a chu tlan chuaka kom noi thim la ya khiangkung a thla chu tol lu ta anui chu azana sa mai puzuya in chunga lu ve le nar chu a khoi ai le thina puzuya au thoma chuan khiangkung mu hil chu aron hara ama nge in puzuya ar chu alo khoi ni ti a hria adam lai thanei chu puzuyan aron rin ma chuan alo shelok dai to maya puzuya po chuan atuk zinga chuan khiangkung ateina han kalin adam lai thain anara khoi thu te chu han ril ve le thobani damlai thla nei hnuah chuan khiangkung a chu ram huai nula pathum hian amu manglama an thlem thina an thlemna sa thin khop maya a har chuan hnuah po hin a lung chu a leng em zela ram lam ngaina hanei na sa hle boka chu tianga zantin khel lowa amanglama an ron thlem tak zia chuan nang ni thlem mi kani love min thlem thu thei chuang lawang in ni na ka hre chiang tin a har hlim hlol chuan ram huai nula amanglama mu thin te chu awowa chu tianga ti china chuan ram huai ho po chu aroin lan ngai tami lowani hetianga abo dai thei mai hi ama poin makati ve hle maya mumang mai niange ati ve le hnu hiala an khotlang wal fel le tlom ngai tak mai kap tluanga chu ram huai ho chuan an thlema ani ro chu an thlemna tuar zo lovin an laka chuan fa te neya ram huai ho thu hnuaya awm chu a ta hruite chuan an thlung thina a that deuh lai chuan saruak ngial ngan hian kholaya te chuan a tei kual thina khodai mai luya te chuan kurung oma chu kurung khama chuan kap tlunga chu azuk thunu leng zia thina engi ti tia an zo po hian kafa te ka ati mai thina chu tianga tak ringa chuan khiangkunga chuan kap tlunga ti boi tu ram huai ho chu avo le ta maktak main avo zo chia tang chuan kap tlunga po chu aron thale ta ngal vek maya aron tha chuan nuwa hian a thil ti le ton zong po chu a soi ve le thei ta ni chung khat chu pasal tha khiangkunga chuan an chulami an pang bal tlan sangal chu changa konglaya tak hena thuran maya apia deuh tang chuan sangal hi aron ri phei sun mai ka kap ni yang alo tiril ru ve ra ura maya chuti lai chuan kong chhak a hnung lu ka tang chuan mi nge sa aron ri thum chuk maya sangal chu a let le ta dai mai khiangkunga chuan aram huai ni ringin iti le ma chuan ka holo wang ati ve tlat maya a thutna chu a thului taring mai nakina chuan chaklama tang chuan trapri ron chuak le ta o chu a tap ta hlur maya chu thom lam chu pana ha chho zela arigna chu ain son hla ve zel maya nakina chuan khiangkunga chuan sapuyani aring ta a let san le ta ni chutia kiar chu serlui nar na thial mun puya hian ngal rual aloi nor hok dot maya a munaba thlen chuan maktak mai hian khuwa chu aron thim thut maya khiangkunga chuan ava ve lui shama engma chu a mu thei ta haulo mai sangal rual ni om tak chu anin nor nge kreng mai sia ti ngai na hrelo chuan a ho san ta ni atuk zinga chuan ngal rual tumin an vakal le ngata ma se chuti lai vela chuan sangal hnu ma reng pakhat ma an mulowa ram huai thil tia an pu tangot mai ni
voi khat chu khiang kunga chu chhuna thlama lo mu hi la chu tianga mu thilai chuan o chuan tho toro itlai lu tukange aron tia a har ta zok mai a thowa a han hoi vela tuma mu si lawa eng tak chu ni mo a tiril runau na maya chutia a thil hriat chiang vak lawa an ngai tu lai chuan thlam hnuai tang chuan a hming nge chuan aron aw le ta thlam hnuai chu azuk en wata ma se hemi tuma po hian tu ma mu lawa chumi san chu rama chuna ria ka thla chu a eng hle maya amen po ameng rei viau mai zan lai thlen ma de vela chuan ariana thlam bang chu engemoni hian aron wa thuai maya abatlan chuak ngal wata ma se engma mule talowa ano bulvela po chuan tu mariak ve dang anom om chu a hrebok si lowa voi thuma tlan chuan nuwa chuan engma mu lo wang na tlan chuak du to lowa atuar zan khuwa tangot mai ni khiangkunga chu bazar liam kon nei kuma hian apa tenen chuan an thlaman riaka zan kha chuan thlam chu thing hian an ran vori dum tamai le ma se lau lo bena pa nen chuan po na chuan tlan chuaka tuemo han phe voi hian muwa chu thil chu wau thleng chuan an uma anim ti chet vel chu an mu theya ma se ama takairo an mu thei chuang lo thong wau thlenga anum nuwa chuan an le san le ta ni chumi kuma tho chuan lowatin an thlur ho chu an ria khoma zingan han tho chu an zinga pakhat chuan ram huain ka ben kuwa no ati ta hlut mai an hanen chian chuan a ben kuwa chu leiban hian aloin no khatlat maya reilo te a khuwa po chu aron sik chhun zom ta ni chutia khuwa sik nu loka chuan an bul loka hau huk chu hual reu ni si lo hian maktak main an au ta chu a chu mai ama po chu an mu theya mishing an han tlanga wang mai hian au lo maya a thiang lo wa ngain chulai thlura lo wa tari khau zong chu an ho ta vek hlomani atuka khiangkunga chu ama chuna vakal le ngata an buk thatakan kalsan chu an lo chu asam chhevek maya chunglai an buk bulvel hrim po chu ram huai rimanam rum thua soi nge ni hemikum hian ram dang an zuan le tangot maya chung khat po khiangkunga le thiampa chu sazu thang kamin an riaka a thianpa biak zama de thlam an riaka thla chu a eng rui maya mutna te hanan siama reilo te a chona muta zanlai thlen ma de wa chon an thowa an thang kamen tur chuan anin siama chutianga anin siam lai chuan thlanam thlaka tang chuan palian pui mai hian aron bi ta duk mai a thiampa chuan khiangkunga chu a han sika ani la chuan min sigma ta che ka mu ve ring alom alo tim maya mi huai sen tak ve ani boka ram huai ni ti an ria thangin tur chuan an kal sana an hole chuan chung ho po chu an lo kal bo zo to ni mautam kumania zanat langwa leng ho chuan kongtunga thil eng sot zau thin chuan muwa makpon titlang viau mai chutiang chu lamungai heklovi tlangwal ho chuan an uma an kuta an dom man nia anin hriat po hian an lo hu man ngai mi lawa chu thil an chu an khomor in pakhata chuan a eng luta chuina tlangwal ho an valu chuan chu thil chu an mu zui tam lawani an han zangial po chuan an mu zo to lawa chumi zana chuan chuina cheng pathum chu an thingal vek maya an ruang hi an mutna thewa lo omin an thi chanero an hrelowa anina chuan niatlak nuwa hian kalri riap an hre thina tlangwal ho chu luan tum thina kongkabul an va thlen chuan aron rile dop mai thina an han lu chuan engma an mungai lem lo an ti ngai na hrelo chuan chu in chu hal mai an rota khiangkunga ho chuan chu in chu an hal ta ni chuta chin chu thompo chu om ngai talowa inan hal tu ka chuan khiangkunga le a thian te phani chuan chakai an khora an man hnem viau mai an ho chu khuan lut lek to engemaw hi arum ta chhur maya khola ya nge room an hre thei si lawa an mani bullok chu ni ngei nan hre sia an hanin masak choka ipte pui chunga tanga ron ri chuak nin an hre le thina an thianpa chuan aipte pui chu ka pai mai don aron tita khiangkunga chuan nilove tina lai akal tira ala room zela reilo te a chuan khodai chuan thlengta
an mani zui tu thla po ram lama chuan ai liam ta von maya anin hala wanga thil thlenga chuan an ngai dewa khar pui muala hian si pui an ti mai ngo oma chulai aram an thekuma chuan tlang soya chuan lova aneya awa zo tangjon ma chuan na ta chiam maya ram huai ho nen anin be thin in alanga biak na yang mai hian a tong waya achang chuan tu ti po thria lo hna chuan ngai dam hi adile mol mai thin bok chutianga chu pasal tha khiangkunga chuan alo khongai viau maya puidan tur ngai toin alo wa chu uwa hal chu thariau chuan a hria si puyom na lo chu an wa hal ta ni maktak main chumi tlai tang chuan tlang soya po chu adam vele ngal mak maya khomi puite poin pamak danglam pasal tha khiangkunga chu anda sang viau mai khiangkunga te ro chuan thinglun ram an nei kumania khiangkunga chu amain ram ariak thina an nau pang ber chu zanri eidona piang hian a hoi sha thina lo nei ni om takhina rak vak thin bok a khur char mai thina khiangkunga pa chu amanga angta an ram riak chu an ron cha honga khiangzama po a ho ve maya ana dan chu zo chianga mei hola ro dipa tuin a chia piana chuna da chonei dona chuan anau chu a hoile ta sha mai a khole ta char maya khiangkunga chuan anau chu a han beng sok maya mei hol tui chu atul ta bor mai enga tinge in local fo mai ni local to reng su tina a wa chu ta tang chuan a re len ta wang mai ni ram hoi te chuan khiangkunga chu an hlau an ti pha ta sup mai ni voi kha chu an ram wakin uiwak ro lai chu an man hlo maya anui man chuan tala chuan han ei khama an han mu hil tur chu an ho tu pa ber chu rak ta wak maya a hlau chu thanglama tlan liama tuma khiangkunga te ho chuan an chel thuaya enga tinge an han ti chuan palian pui mai hian miron re tumani atia a khur ta mai are thetak luwa chuan an tlaiwar pui ta top maya chumi tuk chuan hole ta top mai ni anui chhar khan huai nei chu an ring ta bera a chan po anui chhar ti hlum tu chu na ho tu pa khania ama tak an ron beidana chuan chui chu ui satli ani chu an ring lo vekani chumi ni lala tlailoma chuan an ho tu pa ram hluna po chu thi ta maya mak chun ti hlom kher mai a thi ma chuan ka han thianga kami huwa te chu karek mayang chu ati thina a han thia anina chuan khiangkunga te thian ho chu an riak rei fala tlangwal hoklak te po an riak ve le zau thina a reita hnuwa chuan mutmu po an tu man lo chang om tanta zan kha chu lianza ma chu riak ve a zana chuan engemoni hian aron vozot maya a tre tur mai enga tinge an ti chuan ka shelo adul chu ka tek man hruitel ni mai ka hria tia amutna vel chu an han ena engma hmu tur chom chilawa chumi zan chuan an tlaiwar thelani khonma sa chuan khiangkunga han mu hil sak chuan ram hluna chu a hmuta lungpui chunga tang chuan alo thli reng maya khiangkunga po chuan a thlir ve reng mai bok chuta kapu enge inti don tin han zota ram hluna chuan vokpui ka duani tina chhanga khiangkunga har chuan khua lo war to inei dunu bula chuan amanglama thil hmule ram hluna thil soite chu hrila ram hluna nu chuan kalo thei ngil de rani athi ma dai aladam thadlai khan kalo thi ni chuan vokpuin kalung lo phunang cheu ati takasin avan puem ati zuai rai mai ni chumi kara chuan ram hluna lung chu an phunta vokpo chu an tal tangeya chutarang chuan ram hluna thom reng chu hriat ani ngai talowani mase har satna dang chuan atlak bok chhun zoma heti lai hian aram hluna nu pui moi chuan nau pai me ka zan khat an mu chau tia chuan nau sen hian khiangkunga te thian dun chu aron bo thina anin rum chok chen maya an han dap lain a bo tu chu an khoi phu thei de lo maya ni chuwa ma dewa chuan moi chuan nau ve mi alovin nau sen ban ringot hi a hring chuak ta hlol mai le ama po chuan hlau lu tuka a thi lek riangani a hnu ni chuwa hnu no te chu thi saina ron piang ta ni chuta tang chuan an kho hnuai lumler kon vela chuan zana no te tapa au an reta thina
khiang kunga chuan ma taka zan ri eya fia turin khoin lai chuna kala chuti lai chuan ngodur pui le mau pui mun ve kala niya mei cherbo chimi alovin ama chau chuna kala konga tanga zuang riliam le rak thin te phele zau zau te thosuk su kang te thom chu atam viu mai ama chu anron chu don emo ati thina kong chaklama alawin sing sak chang te oma autrial ruai ruai te hase chanta relawa chuan kon po athleng thuaya note trap chu hre tangeya note trana lama pianga chuan an kala ma se note om reng renga mu hau lova chuta le a thei pato paring chuan kalbo wang tur chun han vo le ta chumu zana chin chu note trap thom po chu an hrele ngai ta lovani ram huai hi anin lar zen zen lova anin lar po hian mu thei hian anin lar khat vi umaya tam tak chu khiang kunga hian a fia thina ma se fia theilo po tong nual mai chung khat po chim lama mi apu te bula ava oma apu te khuwa hian ram huai chi khat khampat huai an ti mai chu anom tam viau ni nan soi thina khampat huai chu upa chuan kan chau vai chuan mei thing thu te hi an pai ur mai thin han tia atam per chu savani in sava ke sei pui mai zana luidunga tla thin an ni an lo ti ani a thenero chu ram huai sulan ni o mange ti tur te po anom ni nan soya khiangkunga po chu apu nen sial herlui kama an ria ka khowar dona khampat huai chu aron ram ta tu te nge in ni aron ti ni mai hian ria khiangkunga chuan fiatum ta aron ram na lam chu pana ave ta luidunga savani om tak tak lian pui pui pathum lo tla chu wa hmuwa engtia ti du lo chuan ale san le tangut maya ale le hnuwa chuna pu bula chuna soya apu ero chuan alo hre thin towa ila hriat nga lo thil pakhat ka hrilang che tin khiangkunga chu lo an thoi dan chu hrila man lai chuan lo hian thoi fo thina lo wa hian mu nge nge turin thingtang filora khaw hi alo in thil thina chutiang an mu chuan arin an thoi thina liking emo sazu emo thingtanga alo in thilero chuan ke pali nein lo chu thoi ngai thina ni liking a thinglon cholai te hi an hmur ngain tholai thingtanga a hanin thil thina liking chu an tre chul thina mirap theile thina ni tina hrila khiangkunga po chuan ala hrengai lo nen makati ve viu maya mutpa chuna po chuan emo ala hriat ngai lo chu hrila karoi huai hi i hrengai em tin apu chuna zota a hriat ngai lo thu chuna changa apu chuan ani chumale heng huai ho hi lakai riang hian anvu hem he mai thina hanin maila engma hmu toranom ngai lova zana han muila chuat laya lakai riang hian arile thina zanmu hnuwa chi a hriat tur om thin thung tina hrila an hla lem lo thu te po hril tel bok chumi kar chu khampat huai an hmu ti lo thil dang lam engma hmu lo chuan an riak tlon ta thak maya apu te puizowa chuan an kholama bok chuan a hole ta ni hetan khuwa hole hian adam lai thla chu chuak le ta tlat maya lian zela chu tam mang lowa amute bal mai anu chu a loi turin po na chuaka a chualan chuan lian zela hroka chuan khiangkunga chu lo re ka lian zela chu arak ta chel chul mai anu pona a lo lai chu ron tlan nu ta engti ziange ni haron tia khiangkunga chu komchar kongka chuna chuak thuaya lian zela chu acha changam de lo mai trongpo atong chuak mai ngam lowa anu po chu a chuak le ta khiangkunga chu alu de vele tamaya lian zela mu ang hu lai chu azuk rek le ta anu chu ron tlan lut le engti ziange monile aron tilu ta chu vele khiangkunga chu komchar lama a chuak le dai maya anu in pona chu san vele azuk ret le thina voili nga lai re hnuwa chuna kalbo ta ni tlaya khiangkunga lian zela teina azuk leng chu lian zela chuan yom hlei e mai engange chuna khan miran re tin khiangkunga chu alo chu achala angai na chu lo hrelo viu mai kadam lai thla niang chuna chuan ram hnuya ka om dei ati boxia adam lai thla chuan an pu thuta ni zan khatang le po khiangkunga thla chuan zobi harik lea chu po chu atuka alo chu achalin lo hau le ta khiangkunga chu a hrila hai le hle maya
chu bak chu mu chhun zom hani talovani hoi khat chu an khuami hi anupui nei hlimin ain hlofa a thian ten an ho sana anin hlona lui chhuat tuipuya chuan maupum chhete hian ain hai chowa van duai thak takin atlata hlo mai nisari lai an zonga an mu zo ho lo mai chu lui chhuat chuan te sena le khiang kunga te chu len dein an riaka an len ten na chuan var de uro ro an muwa lena han khu chuan mi hringa lo ni zana charania wangin waw kama na an pha chuta chuan tuitlarwang chuan mutta na bukin an khu le khuwa chuan tuitlan chhar thu an han hrila an zon ho ta ni chumi ka la la chuan chu lui chhuwa buk chuan te sen an nen chuan an riak le ta len an ten zon hnuwa chuan an han mu do na an la men lain an bu kongka chuan tu ti hriat lo ron dak ta lol mai chu pa chu apil le ngal zuk maya an han thowa pon an voina engman mu silo an mu le tamaya ma se mu thil ma chu ron dak le thina a kha tok chuan ron dak mai chu wang chuan mu lovin len chu an deng tlai war ta zoka sanga chu an man tam viau mai thung hoi kha chu khiang kunga chu ma chawin lo waria ka tlemin abang ma e ronga in bola a boila chuan thlang lam chu redeu sun thin hina ria mian ron kaldona moni chu atiril ru thina nakina chuan thlam kongka chuan ron dak ta a mai se zong chu tongchen ani hi alina ringa mitmu lian pui mai hi nei bok a hmul deuh thuap hian a hmuwa engma soi se lo chuan khiang kunga chu a tho thuta chuata chemda chu chu wata a maya tak chuan sa chok tiang ti na pan ngal uai mai ma se sa mai chu pa chu ral tamaya engma hmu tur chu om tami lowa amit vai mai chu ni na hresi lo a chou chuna chouta chuta a thlang kha ma chuan ari thla bor maya chu thil chu atlan chhian ni nge ina hria ma se aum zui du lem lo wani aria chung chuan aron ti boi chhun zom tami alo bok